Nitin ISUA nen ngai thatu zong te tuk thar chibai kan buk vek cheu tukina chuan Hmangaihna-ah chuan Theihna ti kan ngai thla ho le don ani. Genesis bung som ni pakwa chang som nia chuan Jacob chuan rakili hlo turin kumsari athoka a hmangai em awangin nirei lo te lek ni ina sia a ti kan hmu a. Kan hmangai te tan chuan eng anga sheom le ha thlak te po thok ma ila ni le thla te chu aliam zunga hun rei lo te ang main kan shi thin ani a chan chu chung sheom le harsat na zung ai po chuan kan hmangai te ril ruwa alen berawangin thil dang chu alo te vek ta thin ani. Pathian chu hmangaihna ani angin asiam mishing te nun lai mu le ril rukhai khom tu berapo hmangaihna hi ani a. Hmangaihna chuan midoi zeber po hwai sen bera achwa theya mi that cheber po taima bera achhuak theya mi swal ber po mi fel bera achhuak theya mi chaklo ber po mi chak bera achwa theyani. Ril rusak ber ti tui thei tu po hmangaihna bok hi alo ni. ISUA nung zui hi harsa kan ti chinem eng tiklai po a athu oi hi harsa kan ti chinem a ul samdan ber chumo ISUA hmangai tur hian ama hi sia chian tum zual deuila abula atam the ang ber omila kan hnem na chuan kan lo ngai na in kan lo hmangai chin ani. Mitam tak chuan ISUA thatna le za ngai na te min hmangaihna na sat zia le kan tan thil tha chawangai tu a mal som na tam tak min pe ka du a kan hliam te ti dam adu ani ti hi she chiang turin kan bel tam tok lo china. ISUA nena lengdun nema piangin a thatna le hmangaihna chuan an thinlung a hnia hmangai le sia chian le zual deuh du na inan khat chin ani. Tir ko pola chuan lalpa ISUA Krista siat na danglambi ka wang chuan thil engkim chu chan na arwata nom hne ang lekin ngai theani. Pola hian hetiang takanun ro pui anei thei chan chu Krista kha ashethu ema siat chian le zual zel kha du bokani. ISUA asiat thuk na khan ama hmangaihna nasatak asiam saka chu hmangaihna chuan thil ro pui tak ati tir china ing harsat na po lo thlengma se tuar zel thei turin chakna thuru asiam sak china ni. Thil dang zung chu nom hne angai theya a chan chu ISUA kha aril ruwa alen berwangani. Keini po ISUA hi hmangai turin sia chian tum zual deuila harsa kan ti chin tam tak te hi ha dam takin kan paltlang thei don ani. Tunge hmangai te ta na insen siang le kan hmangai te ril ru ang kan lo pu a an hmangai te kan lo hmangai ve thei ta a an du zong le lom na tura tan chuan chanem ngai takin kan lo thok thei china lo ni. Pathian ngei po min hmangaihna awanga arun in hlan na ro pui zia hi chang le turin o ka unaw a hmangai te tan inun i hlan ve don lom ni. Lalpan kan zatan malmin som sak cheu ro se. Amen.